Kazakstan Ram Fanna part-2 kan hantilang le thei tur hi alomom lein ka hria kan channel minlo hlusak thin tu te zong zong nena lom thu ka han soinon le ani khovela meiche volleyballer mel thaber mai a anlo than sabinai teram kan fanna part-2 na kan hanti chuak ton ani part-1 na kan soita ang khan Rihdil dia kan lo soitak mai tang sang lai tak maya Rihdil ni om tak mai om na pantur le fangtur ra kan kal chau lai ani a ram dang te ne na ram ri naya om ani wangin checking po anulu khop maya kan passport zong te po he tlang kan chau don hian minen saka tlang sang laya om ani wangin motor lian chi akal thilova motor te chi in akal tur zong te chu ni tinin an kal chho thina ni khat chu kan tel ve hlo mai le amun kan thling chowa thla te kan la ve mola kan video camera te kan phar ve a tlang theng thonuam tak mai he mun han hoa anom zia kan ngai to khan van ram thlen min ti chak em mai then khat te chu motor te po an han roi ve boka tlang chunga kan in ve chho nok ani sia ni ma sela amun an han thlenga theng thonuam tak maya chuan dil lampanin kan chuk hloma he dil hi ahun azrin atuite po alang polri in alang porui china tha alo sika vurte atlak tam lai chuan tuna kan huam khian a sirvel tlang te chu avar sel mai ani he mun hi ha dam thla khop maya he tlang borvel atanga tuiput thatak mai chu khochua an pipe load ani an tui a tha an tui a thiang hlim ngei mai tui thatlan hi mi hring ta na thil poimo tak mai ani a tui in tero ni tin no riat ti a an lo soi chinang deuh khan kan thian te poin lung po sang lai deuh te chu thalak na an chua ke po thla min lak saka achangin kapan te kan phar ve duai zela thalak dona dan moi hi ke ni a zeivak lo tan chuan hriat a har thin khop mai khovela hian mun nuam ber te chu fan kan chak thina sumtam tak sengin kan kalve thin ani kan pathianina min bua sei sak ram kan thlen hun chuan avanom don te lul em khi lai khi anar ani a khi ta tang khian tui phim tak mai alo luang lu ta
chu mun nuam tak mai chu kan chua san le ta a heta hian an tui lak na pipe kha lo om thazela number an pe a tlang mong thlengin number an pe tluan zaka eng chen nge kan thlen to ti po heng an tui lak na pipe atang te hian kan en zel thei ani kan thian min hruai kwal tu te hi Irish vocation te an ni a ram dang danga an oma Kazakstan Ram boipui tu te an ni hi an ni a an fel khop mai India rama mar chaka keima niang vunrong nei le keima niang tiat vel Mizo Mongolian thla te an omani ti chu an lo hriat ve to awangin kanin mua kahan in soi chu kapul nuam anti em maya kan puten helama local veto ro anti mai ni kapul hi an thian dun hian nuam anti em maya ka thalak po an nakol ve nge yang le he mun hi anuam hle maya president park anti maya anuam khop mai kan nu ta na ka pangpar thalak ani kha kan thian te notice a kan company roi tu te le kan distributor puite an ni a an ni honen hian kan kalani he mun hi nisat wanglaya hul hliap tur zongin an zar phei tuai maya achung lam kan han lu ta tui an ti chik char maya anuam kher mai so laya anung lama pindan thlia ni om tak in mu so achunga son motor kong omin anwaya son vot nuam rui mai in silna ani a kavaluta rei tak kava in sil kwal vel ani ole helai hon moi tak hi in thir ho tak teng o anuamin amoy em maya pangpar te po uluk tak ka en kol ani a Kazaks tongin min benuk mai kasoi tak ang khan an ma ni ang melpu kani ve wangin Kazakhstan mi emoti in min besul nuk maya kan nui liam vel mai thin ani president pa kanuam hle mai hemini hian Kazaks nu patuak thar te thala torin president pa khi an lo thleng ve boka kan thian ten thla te an lak puya helai nula hian en wang ola Mizo nula nen hian andang lamna ka hre ho lo mai ampa po hi kan thian pa ni om tak ani tlang nuam tak mai khopui chuan theina mun tlang chu kan pan don ta ani so lai tang son kan pan chho don ani nidang ang bokin kaka antia keni chuan roboi kan ti thin kha kan chuang chhota ani kan tlang pan chho tur hi kok tobe antia tobe tlang ani ber mai chu tlang nuam tak mai le tlang sang tak chu motor te a pan chho lovin rob we mang pokin kan pan chowa
motor kong pui lun tak mai chu kan hma son kan hmuh tlan theuh ka ringa traffic jam ti hi kan cham chung ni thum chung khan voi khat chia mai kan tong ani chu po chu reilo te ani a achuk zonga lo ho lampo om ringa keini kan chove zar thonga hei hi andai fem lampanga chengte anni to a huan enkol tu anni deuh berni in kahria song laya an huana son apple te grape te le thil chi rang mai ser thlum te aum treuh maya an ra te po mitlong chuan kan zum mu theia khopui chang chuan kan thleng la chho viau to ani khi lai khi to ve tlang chu ani to do na kan thleng don nai ani heram zet hi chuan current hi an kham khop an hua current ah hian harsat na an nei ngai lem lo ani anuam khop maya alhimam tak zet ani hei hi ein po virdan ani a ta hianin an luta ti chuan a han lu ve le hian asir le lam hian kongkhar automatic karun pot kawin kan chok ta no pangin ti him na nuam tak mai nin lo muaka hemi te ben hi khovel pum pui huwa pa mi te riat an ni a an ben hling po ka sui nang lo mai nge an hret lang ome Kazakstan kan kal chuan enge kan chung te hena kan hon ve ang ti hi ngai tu na lo lut ve a heram ina hriat a hlo na em chu an chocolate te po hi ani tlat mai chocolate an siam na sa a an lar em maya chocolate dor lampang a chuan mihring an tam thei em mai ani tourist an tamawangin ti chuan an lar le na dang pakhat chu dry fruits kan tiang chi thei a rawa siam to du to kare da thei rep ro ho ro kan ti don ye moni chi rang te hi an lar pui le a maktak main mi pa hawin dor an lo nga ka thei pui rep te grape rep te tin kan hriat sen lo tak meu mai alo om treu maya isua hun lai te davida hun lai te a an war em mai khang ho kha an ni hian an lo war em maya engwangin yen len bik o hanti chuan tomato heng te hi an ei hi alen em wang hen nge moni thilian pui ei hi len na ani ti in kan no pan lain sap min zirtir ka reng trin ani zanlam a chuan bar le restaurant ni boxia chuan company lamin min chop puya lam thiam te po anon in lan phut be bokani
heng lam thiam zinga hian Russian nulate le Kazakh nulate an lam ho a an in ngai diala nam ni lian tak tak te herama hian chengma se in ngai lo le in rem lovin anom ngai lo zoo bar ani kopa wangin atam khop maya du to kin athlonin a in theya zoo te hi achi alo tam khop mai antlar dul maya nima sela pathianin min morenga zoo roi te a omlo to le zoo te in lo to rin min shilangin pathian ne kan leng don vezel bokani lam dang anan so lea an ram in thuam dan ang deuh hlekin anon in thuam boka ti rei vak lo mai ila a thau me zoo in lovin in tur dang kawazonga thei tui tui tak mai an lo neya kan thlen tir khan enga tinge heti khopa ram ro pui si karen hrui niam tak taka thir hi an zam mai le kati na kalai chuan bus alo kala bus chuan kha karen hrui kha aron ba ta karen mangin bus te hi an lo service alo ni a chuan man kan zo chuan man a om kan hrelo an ti ni an hniang hlarin mipui te an van nei hle mai kan thian te nen chuan kan zin kong chu top don hlai ta Russian tlangwal kan bus driver chuan airport a min thla a he khovel ram te hi ropuin changkangin zinvel chak omin zin thin maila kan ram hlun tur ani lo wangin mon na fam kim kan charlo nima sela kan ram hlun van ram kan thlen hun chuan thamon na fam kim ne kan leng theu to ang ti ka bei sei ani India ram chu tlong takin kan lo hole ta ani